New Champa helipad venga mi tha in pakhata kaga kan thel mi zongang lawa tial thir bak ti thekan nei silo ni khoi tha kom khop mai nu fa oman nia an lo len chu hla na ni engwanga ka mai chunge ti kan thelawa welfare soi tu te zena committee kan nia kan committee na tangin mei al in nei tu ten mo bangin committee zo ma in ka oman tia kan tlan choka tu da chon tilaya tlom ngai khachung tlom ngai te nen an tlan choka tui ang ang te chu kan la khomin kan leya ma se kan thei to ngang lo ni kan thel mi zo to ngang lo ni tie kan en liam mai ngai ni tôi thế mày sẽ tóc tu te khoi tha kom hle mai zanin November ni som pakua thole ni zan kum sang ni som ni pali khan champhai new champhaya van doi thak takin mei thai khongai thak tak mai chen na in chu bungruang ma chu man loina kang ral vek nin gan lo ria a hemi chungchanga hian puzo dai lova kolni umazova new champhai branch wma vice president kan bedon ani kapu chi baile ha kan han fiat danin van doina zanin lama in han tok ania khonga in mipui hriata thil thlen dan kim changle tu te nge an nia ti kha report min pe theyem kan ron tia ole ni thil thlen dan kim chang tak hi kan hrebik chia lo dewa kan hria the tlai dewa tuna in kang nei tu nu hi ni ngai lu ni kum somnga awanuina soidan chuan kum somnga tia ama ai chuan li kwa in ti en tia amaro chu somnga po ni se li kwa po ni se kha chu il pui lo wa ngai la nia zanin dar sari le mini somni pangya welkhan in ka nga thu kha kan oime president minon sila emergency ron out te atia kan au ha la kan tlan khoma chuan kan han tlan khom nuwa chuan te minan in te motor te na thleng thei box hi lo nen khan me pui ina kan han sia ta kan han ti meu kha chuan ong ruwa kha kan chu man bo mal te lowa ama hi me khoi thak om deuh mai ania trong sia lo beng lo kan ti ang chi au unau te pona zajira an biak deuh ang chi kha alo ne boxi ne khan kha ain po hi ala upalut tuk lawa sarkar tanga tanpuina nena a unau patena thei to pan chua an tun din sak ve kha anita tuna po hian in pin dan na tur lai ut kan tiang chi deuh ang kha laminate barmalama tanga ron kalang chi te kha ala kol nual nei ten kan ria chung te po chu ala tilawa chu adin mun tlang pui chu ani enge heti han ngai dan me ya akan chan ni o manga kha khotlang in ngai dan te in nem nei dan em he kan nei thiam lo an ma ne hian karen po hi an la nei lo an ti sia awa nu kha awa nu tong kha kan rin ber kha ania chuan karen an po ten si lo chuan kan rin dan chuan sikri te hian ronga bolanga chu alen sananga chu tanga awap tla le ngamo tang vel hian thil hi akal ve thei tholo mo ti vel chiang tak hriat kha kan dục nei mia lo tu ma hian lang me pui te hian mo chu anita ma nei tak hian karen thuk emo karen kal sual ti turemo khatiang kha an nei miau lo wang khan ama hian secretary hian nong te board hian ti te aba no ten
anh ấy chu kan zel din na ram chuan anh mà ni khắp buma dâu khơi lại à nghe New Champhai helicopter chum na hmun nuaya son ko khan hian biak in ram tura hum hala chumi chumi bulom chuan ni e anh anma mà ni ni ram anh về em o amaram tur anga vi hi tena an pek sak kum sari kum ria vel hi New Champhai a lo kho save to ani mele oh anh mo anh văn không ai um khác em ô thì chuan ama mày à kha anh pha te kha anh ấy ni te khan soi anh à khalaya kha enge isiat dan a fapa hi nia fa hi pakhata nei an tia chatiang chin kan vachiang lutuk lo kan beng he dar sarve wang hian a fapa hi fapa fel te wan nei an tia chumi chom chu ani an tia tu na hian Mumbai a in hlo in a om meka an tia chu kan hriat dan chu nei le mai a van đuổi thác em ô thì chuan eng tiang in nghe khotlang ina in han buai pui dan vel tlang puya kha han soi le arem chang em ni e kan hriata kan han hriat ve le khan a thei thein kan vi silam te pon fire lamte police lamte DC lamte an phone hala amaro chu motor a thlen thei lo wang khan fire te po kha an tangkai tur ang khan an tangkai lutuk thei lo wa tin a kho chung mi pui mot a hria tlan khom te kha kong a te box hi nen khan motor a enge kong a khan kan motor nei ang te kha kan ken ang te kha kan hung theia ron tlan thleng dawn pawh nei se a hnai deuh pawh ron tlan thleng dawn se tlan thleng thei lo ang khan kan om ta a tlawm ngai tlan khawm kha an ni miau sia hanin hei hi sizing teu hanin tih ngop thei kha ni tawh si lo a kan tlan thlen ve tawh te chuan chu a fire te pawh chuan ron thleng ngal tho a eng kim nen an ron thlenga tin police lam te pawh eng kim nen an ron thlenga DC lam te pawh an ron thleng ngala chuan khawtlang hruai tu te kan VC te nen kan tikhan kan han committee hoa keimah ni lam hi nak tuk zingah hian committee ila kan tia waime committee room ah chuan anmah ni section B ka te kha a seng hoi na kha lo thok phot sela kan tia chutiang vel chuan ro te chu kan han rel ve mop mop chu ni hi puma zo khalaya khan ni e kha in soyang khan motor po a thleng thei lo ti kha ania an ma ni kha a fal de uhlakin an nom nge a fal ti ila hei than om khoveng nei lo kha an ni biak to chuang lo wa chen na hi tin chu biak in wal tha kan tia te po chun wal tha te chuan in te chu om tha deuh vet tho to a ama ro chu kong pui te duangin a zau tok lo wa ani chu in kan lai khan kapi kha ina a omem om lo an than om te na leng an tia mo chu awa nu hi kan rin berania ama fa om lo wangin awa nu thu sui hi kan rin dan ber ne akom chak lo ko mania awa nu chu a hrema satu po alo ni renga kan ria a ka fapa hi amuto a ati a soidan kan soi chong ange chuan aron ripupa rangwa hi kan han hoi thla kha anu api ina kang aron tia chuan mu le mal ka nei lo hala atiamo awa nu chuan awa nu ina tuna pain pukhom hakan ni ta akom chaklok kha an ni ta ani chu a in kha asam type kan ti ang pa ngai kha ani mai anga ti ro asam type ti ila asam type po phachim a abang rangwa achung rangwa khatiang kha ni ta mo
amaro chu chuata chuan thingphel te chu a pha ve a thingphel te chu akang bung ta kan thel riau chung khan hemi chung lam kang to tla rangwa kan lak ngam lo sa si khatiang a ne na loin uap ani awang khan kan duang khan kan che ngot thei bik lova in a mun ma te tlang pang te lo nia zol te ni lowa mi pui tan po han che tu fak karem lok na chin te oma lei han chia do ne han chia mai tu te po om lok na chin kha om ve bok nen khan thei top chu mi pui chuan an chua a theng ma sa te pon ha lut tu ka be ngia lan tu ma chu a mu ma sa te pona an mu pon kang to an awang khan al eng put to an awang khan che kha harani khami awa nu a aw nuwa thenom khovengin an theve chu kha ani le bok sia chulai chu mi pui pona min thiat thiam hi angai chuti lain enge ni kang mai han bel cha tur khan gas puak te kha a omanga ro gas pakhat kha chu tui asalut tuk to ma se an mi to mai te khan tui nan the a te khan an phu char chara asalut tuk zol pui kha an ti re a an non na chuak ngam ta mo he ta hian gas sala ome an ti te po kan se thowa an bul loka kan om thowa ke ni ain wei mem ba thenom khoveng mi tlom ngai te khan tlom ngai a tin wei me kan section throi tu te ho po thei to khan pan lo lat to a kan thlen thei ve mek chuan kilometer khat deuh dor ani ta ke ni omna tang chon ai pon a hlat ma ta tin han tlang aw kan hriat nu han tlang aw te an ngai le nen kan thlen thei te chu te men an tlai ve le hret lo thei lo wa chulai chu abul thum a tak khi hriat dan hi hara cái ngắt thầy chú cái thèm thầy khan anh ấy tụi nó tôi chú trong thầy lâu bên đeo cắn thị mình xin nó cắn suyeng đeo bộ khan này xe rồi chập sầu ngồi ngồi ăn rồi của sầu thằng cái cắn tóc mình tóc chụp khan ya chung về chú cắn điện hôm nay ya anh ni tak chu awan duai thak le maya kha mei tha ya po ni e tong moi lo ni lo se la rual ban lo an ni a afapa mun danga har sa takin vairam lama in hlo mek te an ni a thinlung takin kan lai nat tak me wa ke ni po in eng po ni se la khotlang mi puite in tha a an tha thina mizo christian ni nom na tianga te hian alo lang chuak thina thinlung takin poi kan tin kan tor pui tak meu mewa kan hanin biak ta ka khan engemaw van duaina in to chung changa emo engemaw han soi rik du hrim hrimang chi te ilaneem ania mani thu hian thil hi a soi ngop thei lo an nak thuk zinga kan committee a zirin veng chunga te po ani mi thai na na tom thom na tu te chu khon po ngai ni pon kan na in khon anga mi dang bran dang amo veng dang amo han pune mo ngai lo hian kan tuam hlom thei tu ra chon ke mai chu kan be sei dewa chu ka thlir dan deuh chu nia amaro chu kan vc te kai hruana hnuai atangin fel tak vc kan neya an ni kai hruana hnuai atang in that takin an tan ham that na tu le in le lo an nei ve le theina tura ro rel te chu kan thei tura chuan kan ngai ve deuh ringota chu ka thlir dan deuh chu ni mai in wei me ang chi te thấy hi chu committee anh ấy rất lâu hi chuan phẳng dewa ma ni ngai dan soi te hi alo thei bik lem lo mo khlai ve la ka khaben lo se thiam don nia ole ni eng po ni selakha mi pui hriat turin report fel fai tha tak mai min pe a van doina tok te thinlung takin poi kan ti pui tak me me wan lainat om hle maya ril ruwa au mai po ni sela pathia na oma khotlang ruai tu fel tak tak te inom boka pathianin kai hruai zel tura te po ngai phut mayang o report
thatak mai in kan ngen na angin min pe a kan lom lu tu ke o ole tin ni po kan dom me khati zong kha tun tu mata na van tong official channel kan thir le kan ngai thak ho theite ania kan channel hi subscribe like le comments te min lo ti sakram ram turin in khong aina kan ngen cheu ani